Tunlai hian Lunglei lam mla Pu V Malsawmtluanga thusawi tawi te a lar hle mai a, chu chu hei hi ni. Pu Lalduma zpm a ni a, chumi ni vang chuan CM Special Package hi chu zpm chauhin a dawng tawh dawn a ni. Special Package kan dawng ve duh nih chuan rawn zpm ve mai ro tih kha party dang te pawh kan han sawm bawk cheu a ni. Kha thusawi kha a tan tir lam tlema kan ngaihthlak hlek chuan An sawrkar atangin hand holding an kalpui a, party inthlir bikna awm miah lovin an kalpui chho va, mahse kum thum lo la awm turah erawh hi chuan CM special package bik chauh kha chu zpm hi leh sa tan an dah dawn tih thu a sawi ta a ni. Tuna dawt leh kan han sawi duh chu hand holding policy kan kalpui a, thlai thar lei pawh kan kalpui a, hei hi mipui sawrkar a ni, party bil kan sawi lo ni, kan lei zel dawn hand holding ah pawh khaichhuah ngai, khaichhuah tlak, Khai chhuah theih tha lai a ngaihna hria te, sumdawng te kan khai chhuak zel dawn. Chuti rual erawh chuan CM Special Package hi mipui hriatah kan han sawi nawn leh duh ni. A tum khatna atan mipui sawrkar kan ti a, party bil thliar lovin kan kal a ni. A ti hlawhtling thei ngei tura department pawhin a ngaih kha tiang chuan kan han pe kha a ni a. Amar chu mla te kan thukhawm a, kan Chief Minister chu Pu Lalduma zpm a ni a. Chumi ni vang chuan CM Special Package hi chu zpm chauhin a dawng tawh dawn a ni. Special Package kan dawng ve duh nih chuan rawn zpm ve mai ro tih kha party dang te pawh kan han sawm bawk cheu a ni. Hei hi enge chhan kan tih chuan a chhan nia sawi thawm Ka hriat point thenkhat tlem te lo en ta ila, mipui ten a awm kan tihpui nge tihpui lo tih kha comment lamah in lo sawi dawn nia aw. Zpm hian party induhsak bikna awm lo sawrkar hian a aupui nasa viau mai a kan hria, a zawng zawng chuan an zawm vek bik lo tih chu kan hre bawk. Chutih lai erawh chuan a theih chin chinah chuan induhsak bikna awm lo hian kalpui nasa ve viau mai a. Sawhthing lei chungchangah te pawh a ni, tin thil dang dangah te pawh. Mahse hei hian zpm nih kher an awm ziam chuang hleinem mawle tih boruak kha a siam lo thei ta lova. Zpm party nih kher a ngai chuang hleinem, hamthatna te chu kan dawng tlang vek alawm tih boruak kha rawn lian telh telh a ni. Kan hriat angin party kan nih chuan emaw kan din chuan party ruhral lian tak nih hi a pawimawh em em mai a. Party ruhral lian tak ni tur chuan Party mi leh sa ruh tak tak kha kan ngah ngai a ni. Mahse, mahni mi leh sa induhsakna ang chi khatiang danglam bikna kha a awm em em loh chuan party mi leh sa ruh tak neih tam kha a har deuh mai thei ni. Chu chu 2023 inthlan hnua inthlan dang lo awm chhoah khan a lang chho ta a. Dampa bial by-election-ah te LADC inthlanah te result kan en chuan Anmahniah chuan hma kan sawn ti tho mahse mipuite zawng mipuite mithmuah hma an sawn lo an tla hniam tlat a ni. Chu chu mi an ni lo an hrethiam ve vek a. Zpm boruak a tla hniam duai duai a ni tih te pawn sawi la thenkhat tan chuan awm a nuam viau mai thei. Chu chu engvang nge kan tih chuan zpm mi leh sa party unit khaw hrang hranga awm te an inti dungawi vak hlawm lo tih kha a rukin kan hre thup a ni. Chhan tam tak karah mahni mi leh sa induhsakna te, han induatna te, han inngaih pawimawh deuh bikna te boruak kha an kalpui tlem deuh hlek a ni maithei. Chu chuan mi leh sa lungawi ta chiah lo kha siam hnem ta em em mai a. Public-a leak out kan lo hriat piah lamah hian a ruka lungawi lo bang ta hin tam a ni. Chu chuan inthlan result pawh kha rawn nghawng ta chiah kan ti lo thei lo va. Chuta tang chuan an mi leh sa te hi intih lungawi a ngai a ni tih kha an rawn harh chhuahpui ve ta. Intih lungawi nan chuan he CM Special Package bik hi hman an tum thu an rawn tarlang ta tih kha hai thei lovin a rawn lang chhuak ta a ni. A ni leh, ngun deuhin ngaithlau la, heng te hi chu mahni huang chhungah sawi mai se, public a sawi hi a chi loh lutuk alawm tih kha ngaihdan kha tam ta viau a ni, a sawina hmun a dik lo tih kha. Amaherawh chu anmahni huang chhungah chauh han sawiin han theh darh ta se, Tunlai media chak tawh lutukah leh spy thenkhat lo awm ve bawk nen a leak out dawn tho tho ni. Lo leak out ta chiah phei silang chuan an hmingchhiatna ti zualtu a ni dawn tih kha keini pawn kan hriatthiam pui ang, nangni pawn in hriatthiam pui ang, anmahni pawn an inhrethiam. Leak out ang zawnga kal veih chuan a mualpho dawn lutuk. Chuvang chuan huaisen takin an insawi thin angin langtlang sawrkar an intih ang ngei khan public ah an induhsak bikna tur te khan au chhuahpui an thlang ta zawk niin a lang a. Kan hriat tur chu hei hian hand holding hrim hrim kha huam lem lo a, hand holding te kha chu duh duh dil thei a, mahse hand holding ah pawh khan CM special package bik a sial bik a kha awm ta, khami chauh a kha a huam a ni tih kha hriat sak ta ila thaw awm e, chuti ni lova hand holding hrim hrim emaw kan tih kha chuan a dik lo a, AMC in thlan kan hmachhawn dawn leh nghal. Hetah pawh hian mahni mi leh sa an hum zawh loh leh vaih chuan unit atanga lungawi lo an tam leh chuan an mualpho leh thei mai dawn ni khan a lang a ni. Chuvangin chhungkaw intih lungawina tawngkam han ti ta ila, anmahni chhungkua intih lungawina thusawi niin lo ngaihsak ta ila a dik ber ang awm e. Tichuan tuna an kal chhoh dan leh thu an sawi chhoh dan atang hi chuan an thlirna pakhatah chuan hetiang a nih dawn chuan zpm ruhkawl nih khan awmzia nei ve dawn ta tih kha lo lang ta a ni. Chu chuanin zpm nghet vak lo ban mai pawh duh rum rum tawh pawha a ngheh tir leh theih zual khan beisei a. Tin zpm a awm ve mai duhna thinlung opposition tan pawh a hei i zpm ve mai tiang a tihna kha thlemna kha a nasa leh zual thei dawn niin a lang a ni. Chutiang chu va tenawm ve kan ti mai thei a mahse ngaihtuah chiang la tenawm ti ngawt lovin politics khawvela thil thlen dan pangngai lawm heng te chu chuang politics khawvel a ni miau a pute te pawn a sawi a a politics tawngkam takin mahni thil tha tih han sawi la a tih leh uk uk thin kha politics khawvel an zuan luh chuan mahni infak kha ngai tlat tawh a ni khatiang khan politics khawvelin a ken tel thil hi a awm ve a. Tin, politics mai pawh ni lovin Kohhran pawl hrang hrangah pawh hian a ni tho. Kan Kohhrana lut tur hian midangte hnenah rawn kan bawlin thenkhat chuan hma te pawh an la ve tho thin a ni. Chutiang deuh chuan an party member nghet tak mai kha an lo tam deuh deuh thei nan khan leh an kiam zel loh nan khan hmanrua khan hman ve a ngai ta a ni. Tichuan, mipuite enge kan ngaihdan le? A awm ve viau mai, mahni mi leh sa te chu lo induhsak ve deuh rawh se, a ruk a induhsak ai chuan tia public a lang tlang tak an ti, an han sawi lo lo hi tha viau e kan ti nge nia, a kei chu a induhsak bik hi chu engti kawng mahin a dik ka ti thei thlawt lo kan tih sak bur dawn le, kha chu comment lamah in ngaihdan dan in rawn sawi anga, in ngaihdan dan kha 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 chu ni tawh intih rinawm tawh lo nia.